Mizo zirlai pawl mzp buatsaihin pawl tlak thla tarik ni ruk atanga ni kua chhung hian Sialsuk khua ah chhul khat kual kan ni tih thupuia hmangin Zofest vawikuana hman a ni dawn a. He hunah hian Zofa chi peng hrang hrang lam leh nunzia pholan a ni dawn a, thu leh hla hmanga inpawl hona, zai leh lam entirna hun a awm bawk ang. Khawvel hmun hrang hranga Zofa te he Zo hnam khawmpui lian Zofest 2022 Sialsuk khua a nei turah hian lo tel vek turin kan sawm a che u. Thisena unau, duh reng vang ni lova chhan hrang hrang avanga thendara awm mek, chhul khat kual Zofa tlang hrang hranga mite Inpumkhatna hmachhuan chung zelin insuihkhawm leh zai rel ila, chhulkhat kual kan nihna chu chawisan a awmin, he hnam hian Zofest kaltlang hian rah tha chhuah zel rawh se. Chhulkhat kual kan ni, insuihkhawm leh zai i rel ang u. Chibai u le, Zofate hi khawvel hmun hrang hrangah then dara awp beh kan ni a. Kan chenna hmun a zirin kan tawng te leh kan nun dan phung te lo dang hret hret a. Chhulkhat kual kan nihna kawngah pawh harsatna leh buaina mai piah lamah unau inhmelhaina te, inchemharna te a lo thleng fo tawh thin a ni. Chuvang chuan unau kan inpawh leh zual theih nan te, kan insuihkhawm theihna tur te, kan inenhran loh nan te leh rilru leh ngaihtuahna thlenga zai khata kan luankhawm theih nan tiin mzp chuan kum 2002 atangin Zofest, Zohnam Khawmpui a lo hmang tan a. Kum 2002 ah a vawikhatna atan Churachandpur Manipur ah neih niin kum 2004, 2006 leh 2009 ah te Aizawl ah neih a ni a. Kum 2012 ah khan Darchawi Tripura ah neih leh niin 2014 ah Haflong Assam ah te, 2016 ah Zokhawthar ah te leh 2018 ah Reiek ah te ropui taka neih a lo ni tawh bawk. Mzp in tha leh sum tam tak senga hetiang hun a buatsaih thin hian rah tha nasa tak a chhuah tawh a, a chhuah mek zel bawk. Unau nih inhre tawh lo te kan inhre thar a, kan inchei dan leh tawng te kan khawsa zia thlengin kan inpawh phah em em zel a ni. Kum 2022 Zofest pawh Sialsuk khawtlangin inhawng takin min lo thleng dawn a, Kan ram leh hnam tan rah tha a chhuah leh ngei mzp chuan kan beisei tak zet a. Kan duh vang reng ni lova khawvel hmun hrang hranga thendara awm Zofa zawng zawng te he hnam khawmpui lian Zofest ah hian lo tel vek turin thinlung takin kan sawm a che u. Chibai ule, khawvel hmun hrang hranga Zofa te intawhkhawmna Zofest 2022 pawl tlak thla Ni ruk atanga ni kua hian Sialsu khua neih a ni dawn a, he hun hmang tur hian khawvel hmun hrang hranga Zo hnahthlak te lo tel vek turin kan sawm cheu a. Zofest 2022 Sialsu ka neih turah hian lo kal ve ngei ang che. Kum 2020 khan Darchawi khua Tripura State ah Zofest hi neih a lo ni tawh a, khawvel hmun hrang hrang atanga he hun rawn chhimtu ten an hlawkpui em em bakah A bik takin Tripura State chhunga Zofa ten kan hlawkpui zual hle in ka hria. Zofest 2022, December thla ni ruk atanga ni kua chhunga Sialsuk khua hman turah hian lo tel ve ngei ang che. Zofest 2022, Sialsuka neih turah hian lo kal ve ngei ang che. Zofest 2022, Sialsuka neih turah hian lo kal ve ngei ang che.